Ve hin pai ah kha. Chho hma a awm ve. Tla te chu a hma deuh a kal tawh rawh tlai thei tuk. Ka thih chu. Teh ngaih ve zuk. Mak thei e i kel tui ve lawm. Mak thei e khaw maw khaw maw. Ngaw rawh ngaw rawh ngaw rawh laklawh. Laklawh lo. Laklawh zu tep. Mawi mai le nang chu le. Ka thi daih lawm. Ema nu leh pa ten mi buak awm dan chu an hrilh lai lo che ni. Nangmah chu mak ve em en ve duh lawm. Aw tikhian en ve la ema a hlah khan tikhan en hnaih thei tuk alawm. A tir chiah zawng maw tia keimah khan ka tia. Ema chu tir chiah zawng thei lo. Tir chiah chu lawk lo. Chuan nangmah khan chuan ngata i zawng a. Nang khulai tanky khu nangmah nangmah ina siam maw ka tia a ni lo mi. Umm lo ka tlu vai pa siam. Nangmah kha Mizoram ah kum engzah nge awm tawh? Awm rei lo. Rei lo maw? Umm kum nga vel awm ve tawh Mizo lawm nih tawh. Mizoram ah khanin hnathawh bik pawh i nei lo mi? Umm keimah chu nai thiam tam a maw? A hrang hrang i thawk a mi? Umm rang rang tawk. Sang leh mistiri te engineer te ni lo mai na. Nangmah na a hming tu nge? Hming a. Hming a maw? Mizo tawng thiam an tawhin. Thiam e. Thiam tawh maw? Tep tep tang Mizoram awm nia. Hming a. Hei. Hei zawk hi a lo e daih sia. Tawng vel a em a hei zawk keimah maw min ko ka ti mai a. Lo e daih sia buai thlak ve. Nangmah nau te saw Mizo tawng la thiam lo mi? An hming in ang a. An hming in ang maw? E chuvang ami an lo ei nia pakhat zawk kha. Niang. Ani e nangmah bul chiah mi hi tunga Lawng ming ve. chhawkna remchang te awm se tha tur nia. Hemi hi tunga ming ve. La ram changa sai lo. Tlaiah te khan lo inkhel ve thin aw inkhel na te khan aw. Vai ho inkhel thin. Vai ho inkhel thin maw? A nangmah chu fel Christian mi ni nangmah kha. Nangmah chu Christian. Ani le nangmah kha piangthar tawh em? Piang tai tawh. Ah, nangmah chu i makina nak tu ah lo leng rawh aw. Lo leng ang. Ani kan va hawsan phawt ang chu keimah ni khan aw. Lo ta aw. Tha deuh khan awm lai hlau suh aw. Hlau lo ang. Tarung suh aw. Tarung lo ang. Mahni khua ang tin en tur aw keimah ni khua kha aw.